Ka pa chungnung ber min hmangaihtu, i leilenna te a ka ngai lova a thar zel thin tuk tinin Lalpa zainah keini damlo leh awmpuitu te, i chhiahhlawh te nangmah fakin kan lo kal a, engmah pek tur leh i tan kan ni lo, kan thinlung erawh i tan kan hlan e. Zainah hian kan lamah tang leh la, a bul min tan sak a, a tawp min hruai thleng leh turin i malsawm khawina ka rawn dil a. Kan inkhawm chung zawnga min tibuai theitu chhung lam pawn lam ah min veng la, Isu, ropui takin leng la i lal zel an tir ang che. Nangmah min awmpui la, kan thusawi te min ngaihthlakpui la, min ti nun sak la, a ngaithlatu leh YouTube lama lo thlirtu te pawn a lo hlawkpui leh theih nan khawngaih takin mal min sawmsak turin I fapa duh tak Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Awle hei inkhawm te zan dang ngaihtuah chuan kan thanem viau mai a lawmawm ka ti a. Helai Christian Hospital Chapel Serkawn inkhawm hi damlo leh awmpuitu te in tan na kan buatsaih ni e keini pawh damlo chung chungin harsa natna nei chung chungin kan buatsaih hram hram a nia. A damlo leh awmpuitu ten thanem ngai taka inawm chhung zawh he kan chapel neitu thinlung pawh lo inkhawm zel turin Isu Krista hmingin kan insawm a ni. Lo inkhawm zawng zawng te Christian Hospital Chapel hmingin Isu Krista hmingin ka lawm chu a ni. Pathian thu hmun khat ami ka han chhiar ang em? Chanchin tha Zohana ziak bung 13 chang 34 na ka chhiar anga a remchan lai kan tawp anga tin Christmas lampang pawh kha a thiang angin kan hawl leh dawn a ni. Pathian thu thianghlim chhiarin i lo ngaithla ang u. Chanchin tha Zohana ziak bung 13 chang 34 na zovin a teng ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia. Pathian thu i lo ngaithla ang. Thupek thar ka pe ka pek che u hi in in hmangaih ula keiin ka hmangaih cheu ang in nangni pawh in hmangaih ula in hmangaih In hmangaih chuan in in hmangaih chuan mi zawng zawngin ka zirtir te in nih tih chumiah chuan an hria ang a ti a. Pathian thu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen. Thupuiah chuan hmangaih thil pek tih kha kan hmang dawn a ni. Hmangaih thil pek tih kha. Hmangaih thil pek. Lal Isua Krista kan tana a lo pian khan hmangaih vangin a lo piang a ni. Min hmangaih vai nang leh kei a tan nuna lut tak chu hlan a. Zane lai dam lo leh awmpui tu te pawh hi kan in hmangaih hi a ngaiin ka hria a. In hmangaihna tel ngawt loh chuan a in ngainat thei lo a, a in pawh thei lo a ni. Lal Isua khan min zirtir chu in hmangaih tawn turin min fuih a ni. Amah chu kan ramah hian Kristian ram kan ni a, Pathian thu chu kan zir a, kan en a, kan hria a, kan zawm lo a ni. Mai chu ka rilru a lo lang lian em em a, tu mi ka sawi chhan vang a ni lo a, ka sawi chhan miah lo chu ka sawi dawn avang hian ka sawi chhan lo chu ni. I phone kha nangma duh zawng leh i mit chak zawng en nan hmang lo la, Pathian duh zawng en nan leh Pathian rawngbâwl nan lo hmang rawh tih ka inchah duh ni. A pawimawh hle ka hria. Hei thalai te kan ni a, thalai te phei chu kan that lai kan chen lo pawn a phal khawp mai a, amah siamtu hreh rawh a ti ni. Mihring kan lawm ni a hau em em mai a. Mahnia lunglei ka zuk chhuk tla a, hei ka phone tlemin a hmehna a switch on na ka ti bal palh hlauh mai a. Chuan ka kal hmain ka tawngtai Lalpa pawisa hi ka nei mang si lo, tunah tak phei chuan hei buaithlak reng mai an ti a ni aw ka ti a Lalpa min pui ang che ka ti tawp mai a. Ka zuk chhuk tla a phone siam dawrah chuan ka thianpa phone siam tur pa chuan ah Rahula kan ti mai a Mizo ni lo vai nia ka inkawm ngaih ve a ka zuk chuk thla a boss hei ka chah sak che a thar hlak a nia a siam man leh a thar ka chah sak man che pawisa min pe lo mai ta che ka Christmas present ang che ti a ka va han lawm tak em a a ka lawm na tu khan chibei lawm lawm ka chak a ka ka chibei lem lo ka lawm e chu ka ti tho a. A chuan earphone erawh hi chu ka lo lei sak ang che chu chi chu ka bluetooth earphone a chhe sia ka tia a cheng za sarih man a ni a za sarin ka la a sang khat leh tih man a ni a za sarin lam za sarin lam mai rawh a tia um chu mi in Ani pawh a tan A, ka tih theih tawk ka duhsak ve na kha ani pawhin min duhsak let ve a nih chu. Chutiang chuan Lal Isua min duhsakna a kan tan khawngaih thil tlawn pek hlu tak Isua min pek hi i hlimhlawp nan hmang lovin Isua ropui nan Krismas dik tak lo hmang ang che. Thawmhnaw thar nen hian a ni ber lo. Tun kum Krismas 24 zan ar hi an khawngaih thlak awm a nun mai chan hnem leh ber dawnin ka hria. Ka khawngaih khawp mai. Thaw thei tawh pawt kan chuan ar bawp leh ar kan khan ti leh deuh vek dawn a. Tih ve in tum em ka hre lo a. Umm. College veng ho hian tih ve in tum em aw ka hre lo hei kan naute college veng an nia. Umm. Zainah hian enge kan duh ber Pathian a duh ber chu amah hmangaih let ve hi ni. Doctor Rebecca i Sultan Swaziland tur lo kal tih lehkhabu khan Setana chu maw a ti. Setana chu a nun rawng em em mai a ti. Vantirhkoh in kan hmu chu vantirhkoh chu fit ruk fit 12 vel a mi aw tih kha aw ka chiang chiah lo a sang a ni a. Kawng hren a hreng a, samurai sei tak hlai hlep hlep a sam chu mawi tak. Isua i eng ang mi nge a ni tiin ka zawt a ti. A chhanah chuan, Isua chuan maw khawvel mihring hrim hrim hi van ti leh pawh vengtu pakhat an innei theuh a, a mite an ṭah hian Isua hian a mite thlem turin a van tirhkoh tih a tir vat ṭhin a. A kohhran te tan hian a thawk nasa, Isua chu a hmel a ṭha em em a, a ti. A vawi khat nuih ringawt tah pawn lei leh van hi a nghing a ni a ti. Chutiang kha a hmel tha em em Isua a hmel tha a nih ka ring. A chhan chu maw Lal Isua khawvel leh lai khan Lal Isua ang tak thlalak hi tumawn a dik tak hi an print chhuak lo reng reng rinna an siam mai mai nia. Hei cross an ken ve te a hren pereng ang deuh te a han kaih tir kei chu ka lungawi lo deuh lek thin kan Lal Isua in ti duh dah mah mah in ka hria. Lal Isua kha saruak ngial ngan ngat a ni, an khen beh a ni. Ser langsar zual deuh deuh awm a an ti. Ser chu a langsar chu a tam a mahse panga in an then hrang a nih chu. A kuta thir khenna, a ke thir khenna lehlam lehlam. A nak fia an chhunna, thisen leh tui a lo luang chhuak a, chu chu i tan damna a ni. Thil pek hlu ber Isua in pe. Zan tun Christmas ah hian i thil pek zawng zawng hlu ber i thinlung chu Isua tan pe rawh, Isua Krista tan hlan rawh tiin ka insawm tak zet a ni. Helai hmunah minute 15 em awr tawngtai rualna te nen hun kan hmang a, a rei lo a ni. Kan hawng a, kan duh duh kan tih ang hei kan uat te pawh kan hawng a, an biak tawng leh thei lovang, an bih leh ngur ngur mai ang, aw uat dang pawh an ni tho ang. Amaherawh chu Zainah hian Isua Krista hnen inhlan thin em? Lal Isua chu i hmangaih em? I hmangaih tak chak em? I ka chu i hmangaih a, a ber chu Isua hmangaih na Farisai te ang mai i nih chuan i chan chu a ropui lo viau ang. Pathian hi maw i hlauh vang tal pawh inkhawm pawn a tha. Bible hian a i ken ti tlu chuan tan deuh i kutin ti tlu chuan tan la peih daih mai rawh a tia. Chutiang chuan tan tai la ka ti kut ke tan tur a nei a nei ruai pui kan awm ka ring tawh. A hmai fit nia ka tan a ka la sual leh hlek a ai chung hlek a ka tan leh ting sual leh ai chung hlek a kan in tan bur thak chung pawn kan sul hi kan sim miah lo ang tur tam tak chu. Amah chu Bible chuan tih Lal Isua thisen chu fai lo leh tlen fai zawh lo awm lo a ni tur. Kha kan kei Buddhist pawh khan tuna mi pawh kha thiam lo kal rawh ka ti a, thuawi takin lo kal mai a. Umm nizan erawh khan chuan kan guitar tumtu khan ah kan zai tawp thleng khan a ki kha zawng hmu thei lo a mahse a lo perh chhuak ngam ver hrim hrim ka kei chu ropui hi ka ti a. Tiraw kan nih ang a kan lan ngam te Zua vang kan mualpho ngam chu Isua vang pawn kan mualpho ngam tur a ni tiraw. Ka thianpa hi tih lawm damdawi ti thin nia. Thianpa i thusawi ka ngaih tuah ka ngaih tun a dik tih deuh ka nei keini pawh hi a ti eng e. Damdawi kan han chak tak tak hi chu an fate hi an fate hmelchhia deuh leh hang deuh pui pui. A rilru ni miah loin i van hmel tha em an thleng te kan sil lo chauh a tih enge chhan a chhan chu an damdawi kha kan mamawh tawh a zu te kha kan mamawh tawh si a chuvang chuan an fa te tlawp deuh te pawh kan han chuk nawk nawk a ti an nu leh pa kan tih lawm chuan min pe hmang a tih kan rilru a lang a ti chutiang chuan an thinlung ni lo pui khan tha miah lo pawh i van hmel tha em beautiful girl maw. Ropui lo ni tur. Enge a duh a tlawn chuan an hnenah hmuh let in beisei. Pathian tlawn ni lovin Lal Isua i faka i chawimawi chuan thil tha hi a pe dawn chiang lutuk che a ni. Thil tha hi kan tan a ui ngai lo. I thil tih that leh i tih chhiat hi van tir koh ten Pathian hi an thlen reng thin aw. I ruih lai te, i vah bosan lai te, Isuan Lal Isua lo kan inkhawm hian lo sawm dawn lo reng reng chu ama mite an sawmna hi Pathian aw ah in ngaih loh chuan sawmna in chhang lovang. Zainah hian theihtawpin tan kan tawngtai a, doctor leh nurse te pawh an tawngtai a, damlo ti ka vei em em chu ni. Dik chiah sawi chuan ka nat ang hian na ve ta ula in lawm thei ngem? A lawm thei zawng ban an phar tu. Ka kal thei loin kal ve thei lo ula, ka zun thei lo han zung thei lo ve ula, hliampui tura theatre a luh zauh zauh ngaiin ka awm reng ta a, in lawm angem? Kal thei lo chu hei ka lo sawm hram hram thin chu ni. A chan chu enge Pathian avang zawk i ni maw? Ka mihring takah chuan ka hreh ve tho. Han au kual han au kual te pawh i hrawm tih chang hi ka nei ve thin. Marawh chu ka tih tur Lalpana min ruat hi hlen loh ni ka tum lo a ni. Chuvang chuan nangni pawhin tih tur in tih a ngai. Jacob pawh kha Abraham pawh kha a fapa halral thil a hlan dawn khan a pa chuan ka pa mei leh chem chuam khawiah nge halral halral thil hlan tur chu Lalpan a ngaihtuah mek. Chu tlang Jeozire tlang an tih a fapa chu phuar a an vih dawn chiah khan a aiah Beram ki bul thing a lo tang khawm ta a ni. Chuti chu Abraham pawn a fapa mal neih chhun tak meuh kha is Pathian tan a hlan phal. Engati Pathian tan Pathian tan ka inlan a i inlan a i inpek chuan Lalpa emaw a ai tha hi a pe dawn lutuk che a ni. Kei chu Pathian hian engkim hi ka dil thin. Bialnu tur thleng hian ka dil thin maw. An pian tur, an size thleng, an hmel awm dan tur thleng, ah an voice thleng hian maw ka dil vek zel mai chu maw. A rem chuan Lalpa'n min pe mang a, min pek ang hian tha ngawt ang. Min lo pe lo tan leh Lalpa ka lawm e tih leh kha a ni mai. Chuan chuan natna pawh damna ka dil a, damna min pek chuan ka lawm e, min pek loh pawn Lalpa ka lawm e. Maw ka tawrh hi Lalpa'n a phal tih kha a ni leh mai. Tru. Lawmna tur hlir i ni tru. Zainah hian i dinhmunah khan i lawm em? Hospital thleng pha lo dak rethei tak tak an tam mai. Vai Kolkata, Delhi a kung Mumbai an tia Silchar atang khuan a in tan thla a. Ei tur lo rail station a bawlhhlawh bawm a ei tur zawng chawt chawt leh mutna pawh nei lo kalvat hnuai leh hum pipe hnuai mu mai mai te pawh khu an tam. Mizo te chu maw khawlai riak em kan lawm lo Lalpa min khawngaih khawp mai tur BPL pawh kan APL pawh kan awm mahse BPL nih te kan la zak miah lo a. Han ngaihtuah chin chuan mahni ei khawp pawh thawk chhuak zo lo tihna a ni. BPL hian smartphone hi kan hu fur mai tur. Aw kan ram hi chu van buaithlak em ka ti. Zainah hian Lalpa ringtu reng reng hi mi that chhia an awm ngai lo. Hrawm tam tak tuan varem lut tur ni Bible ni nuam sa takin awm la, i duh duh en la, i duh duh dain khawsa la, vanram i lut tho ang a ti lo. Bible chuan engtia a tih hrawm tam tak chuan van lut tur ni. Cross thleng nun chan ten chhandam an lawh si lo. Zainah hian a tawp na atana ka sawi duh chu kan dam chung Lalpa fak leh chawimawi thik kan mai nia hmangaih thil thlawn pek min petu fapa kan tana nausen lo piang hi. Lo thang lian a, i tang cross a thi ngei kha. Lo hmangaih ve rawh. I hmangaih phawt chuan i hmangaih tlawn lovang. A hmangaih te tan thil tha a ui ngai lo a ni. Lalpa kan chawimawi tu kan chawimawi ang. Amah kan fan tu kan fak ang. Amah kan hnaih lun e kan hnaih ang. Pasal tha tih te, God sending an en a, ramhnuai a phe zawk tih te, ai chuan van tirh koh te hi lo hmuh chak tu turu. Hmuh chak tur dik tak kan hmuh theih nan kan kawng te a dik lo lai siam rem ang u. He hospital i awm theih chhan hi engvang nge? Pathian vang a nih hi. Chuvang chuan a bul thut a lungphung Isua Krista innghah tur min pek keini che thei lo meuh pawh rawng kan bawl a kal thei te chuan nasa takin Lalpa rawng lo bawl rawh u. Lalpa tan lo thawk zel rawh u. Lo inkhawm zel ru hlim takin haw u kan Pathian hi chawimawi zel ang u. Amah ṭihtute chungah chuan Lalpa chuan a ngilh lantir ṭhin. A vantirhkoh tein min veng ṭhin. Kei pawh Lalpa vantirhkoh venna hi ka chang nasa a ni. Ṭumkhat ka ṭawngṭainaah phei chuan maw ka bulah hian vantirhkoh hi an lo ding tlat mai chu thlamuan thlak awm em em mai a ni. Chuvang chuan Lalpa aw hretu chuan keimahni pawhin tih tak zeta Pathian kan hnaih ngai. Pathian lamah ke pen khat i pen chuan Lalpan i lamah pen hnih a lo pen ang. A ram leh a felna zawng hmasa chung zelin ṭawngṭaina nen I nunah Lalpa ram Krismas dik taka thlen theih nan min hmangaihtu Isu Krista hi i hmangaih let veng u tiin kan insawm e. Pathian thu kan sawi leh kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawpsak rawh se. Amen. Ka tawngtai lawk ang. Ka Pa ropui leh thianghlim, zainlo inkhawm zawng zawng, natna tuar zawng zawng chungah engmah peksak thei ka nei lo marawh chu Zaina in dailai dam lo lo inkhawm leh YouTube in atanga lo thlir an natna tuar zawng zawng te hnenah Isua Krista min an chungah damna lo thleng rawh se. Helai lo thleng ve thei lo damdawi ina khuma tuna awm mek te hnenah pawh i ram chu Lalpa lo thleng se an na min tih dam sak ang che. Kan beisei che, kan nghak reng che, kan lal ber khawvel tim nuih hian i tlansa te lungngai kan tap e Lalpa min pui ang che. Lalpa, Mizo sermon dawngte khawhring tih lo ngaithlatu zawng zawng hnenah pawh i ram lo thleng rawh se. Lar vanga lei YouTube channel hi Lalpa siam ka ni lo tih i hriat kha i ropui nana siam ka ni. Lalpa, nangmah chauh ropui ber ang che. Inngaithlawm taka rawng bawla damlo leh awmpuitu pawn lai inkhawm changa thinlung a nih theih a hnehah thu mi sawi sak la, dam taka Krismas mahnina an man theuh theihna i malsawm i tihdamna ka rawn dil sak e. Engkim i ropui nan ni sela, Isua Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen.